Zonun Bawih a, hemi damdawi hi ka fapa pumna pek ka tum a, a tha ang em han enchhin teh. Hemaw, ka lo enchhin ang e. Lo ngawi lawk aw. Aw tha dawn hi ka pi. I eitir dawn nia. A ni maw? Awi ka van lawm ve. Zanin a ka lo eitir nghal dawn nia. Ka lawm e. Ka rilru hah tawh tak zet. Pumnain a vir reng bawk si. Eng damdawi nge ka pek ang pawh ka hre tawh lo e a. Doctor Zununa khan hei a tha ang a tia ka pe a. Mahse a zual tuh tur zawkin ka hria. Khawmaw ka lo en eng damdawi nge? Hei hi a nia. Hei te chu aspirin a nih hi. Pumna tana ei chian hlei nei ang. Hei hi Zonuna na chawh che maw? Aw. A mak hle mai. Ehe. A expire bawk a nih hi a. Enga? A expire maw? Bak a pumna tana ei chi ni lo maw? Aw ka pi. Zanin a damdawi dang chu ka pe dawn cheu nia. Hei Zonuna ka va hmuh lawk ang e. Engtin nge ni ta ang ka fapa hi? Eng nge hriat a? Engtin nge? Pi Ruatkimi fapa pumna kha aspirin te i chawh theih a? Eng nge ni vak ang a? Google a inziah dan a nia. Eng nge dik lo a? Google a? Google chu ka la hrethiam. Engtin nge expire tawh te i pek theih? Aw damdawi hmasa rawn keng a, a date ka en sip sip tawh hleinem. Bak enga tinge damdawi hi hriat loh em em a? Heti hian nurse ka train chhuak e, doctor ka ni e te inti a. Zahpui awm lutuk mai, mi thih leh dam in kutah a innghat asin. Heti tih vang hian khin theih i ni tih hria em? Khawiah mah engtikah mah kha Peter khan min khing hneh lo vang e. I zak lo em mai Zonun. A tul chuan keiman ka report ang che, zahpui awm lutuk mai.